Awle, kan story kal lai Mitorawt chu ka ni lo na a tih chhunzawmna kan ngaithla ve leh thei tawh dawn a. Kan sawi leh kan sawi hnu a ziaktu lamah harsatna eng eng emaw neih ve thin avangin duh angin kan rawn dah chhuak chak thei lo va, inbihriat thiamna kan ngen a ni. Bung hmasa lamah khan Fela kha a tih tur hmasa ber ti turin a chhuak a, tichuan ruihhlo zuar te kawm kualin ruihhlo zuar te thianah a siam a, mahse tawhsual tawkin an lo vaw thlu der mai a, tichuan ruihhlo zuar te inah zawn lutin chumi hmunah chuan Buangpui pawh a rawn kal ve a, zan an mut laiin tuten emaw rawn beiin silaiin an kap a, tukverh atanga chhuakin an sahimna lam panin an tlan si a nih kha. Enge thleng zui zel ngaithla ang. Mitorawt chu ka ni lo na a, ziaktu Kima Kawlni Mamit, Bung 32na, Lock Up lamah bawk. Police rawn thleng ho chuan an searchlight eng zet chuan silai hmet puaktute chu an zawng a, Keini pawh an lam pan chuan fimkhur deuhin kan phei a, Buangpui chu ka kuah pah bawk a. An kah fuhna chu a chawn vei lam hi ni a, a thisen chhuak erawh a tawp rihin ka hria. An kap fuh ka ti tak na a, an kap thawi a ni zawk mah, amah pawh fel khawp mai. Cindy ber chuan thil lo thleng thut chu a hrethiam thei lo. Police te chu a ngaina lo nasa mai si a. A ni ang ruihhlo a sumdawng tan chuan an ngainat awm lem lo bawk a ni. Kei chuan engmah hlau lo turin ka ti a. Buangpui chu police motor a damdawi in pan mai turin ka ti a, a duh bik thak lo. Police constable ho chu kan bulah rawn kalin min rawn handcuff a, hmeichhe pahnih erawh an handcuff ve lo. Thu zawh chian turin min la a, Buangpui erawh a duh vak lo chung damdawi in lamah an hruai a, Cindy chu an haw tir thung a. Min rawn kap ngawt tute kha an zawng zui zel dawn emaw ka ti a, an zawng ta lem lo. An ni lah an bo chiang em em bawk. Khawiah emaw lirthei dahin ral khel dar siren ri an hriat khan an tlan bo nghal tih a hriat mai. A hrim hrimin misual an veh dawn a nih te chuan khatianga siren tih rik chi an ni reng reng le. A rukin an veh ang a, an hual hial turah ka ngai. An vaia an man lo a nih pawhin man tawk chu an nei ngei ngei ang. An thawm an hriat khan an tlan bo hman ta vek chu a nih kha. Lehlamah chuan siren kha ti ri ta lo se, keimahni zawk kha kan him kher lo thei bawk. Lo beih letna tur ralthuam engmah kan nei ve der si lo va, bihrukna tur a vang ang reng si. An tan khan target tha lutuk kan ni sa. Eng an keng lo nge an ti eng lo ve hrim hrim ka hre lo. Engin min chhun sela chuan kah fuh kan awl ngawt dawn asin mawle. Police rawn kal ngawt pawh kha ka mutthilh laiin Buangpuiin a thawhpui tu emaw a hrilh nge kan pu te sawi ang khan min veng rutu an awm tih pawh ka hrethiam rih lo. Chu aia mak ka tih chu engvanga min rawn kap nge tih kha a ni. Silai nei pha chin leh chelek chhuak thei chin chu tunlai thalai satliah chu an ni dawn miah lo. A pawi ta ber nia ka ngaih chu tunge ka nih tih leh enge tih ka tum tih hi hretu an awm tawh a nih hmel. A la rei lovin hna bul kan tan dawn chauh a ni a, min hretu an awm a nih ngat chuan chet a har dawn hle a ni. Kan inveh tawn reng mai dawn tihna a ni a, kei leh Buangpui tan chuan fimkhur zual a ngai dawn khawp mai. Kei ka ni tih lo hre ta se engtin nge an hriat thei ang a, khawi atanga hria nge an nih ang tih chu ka buaina a ni leh tho. Puia nau te ho atang khan ka la dam tih hi a put ru a ni thei a, lo put ru pawh ni se he hna hi ka thawk dawn tih engtin nge an hriat ang. Ramhnuaia kan awm laia Buangpui leh Khamin rawn thawn kha hre ve tu dang an awm a nih ka ring ta deuh mai. Buangpui hmu tura ka kal tih hretu chuan enge ka tih dawn hre lo mahse midang hnena sawi chuan Chu mite chuan thil kal dan tur an chhut thiam ta tlat a nih a rinawm ta ber. Lock-up a min khung dawn chuan ni a la rawn chhuak lo deuh a, min check hmasa lo chu vannei ka inti khawp mai. Kan inbiakna khawl leh damdawi chhin sen kha ka la ak nual a, hmuhsela chuan a dan a dang daih mai thei. Ka luh chuan mi pahnih hi kawmawl rim chhe deuh sin hian an lo mu a, pakhat chu vai a ni nghe nghe. Min lo hmu duh hle. Meizial min lo dil nghal a, kei chuan ka pai luh loh thuin ka chhang a, a Mizo zawk chuan ka luhna chhan te min zawt a, phuahchawp deuhin ka chhang ve mai bawk a. Dar sawm velah officer duty an rawn kal chauh thin a, chumi hma chu lo mu zal ve mai mai rawh min ti a, a sir kilah chuan ka thu ve ta a. Engvang atang nge an nih ka zawh chuan an office computer set hnih a bo thu leh amah chu peon niin rinhlelh ber a nih thu min hrilh ve mai a, lock-up ah zanli a riah tawh thu leh vawiin lamah pawh amah kawl zel phalna magistrate hnenah an lak leh a rin thu a sawi a. Lock up a nin tawh zia leh an tan tir dawn a nih chuan zel lama tan a chak awm tawh zawk thu te a sawi zel a, amah nen chuan kan inrual velin ka ring. Proxivona inchiu ve tawh thin a ni tih chu a kut leh ke vel atangin a hai theih loh. A hnathawh mek pawh hi Minister in interview pawh nei hran lova a thun a ni tih pawh a zep lem lo. Eng emaw kawng zawng tak chuan a bula awm a nuam phian. Chu computer chu i ru si lo vem ni? tiin ka zawt a. Ani chuan, Ru e, mahse ka ru lai min hmu lo va, ka hralhna an hre bawk lo va, ka ruk thu ka sawi chuan ka hnain a tuar dawn bawk si a, ka sawi chhuak dawn lo hrim hrim, engmah a finfiah nan nei lo. Finfiahna nei lovin min tan tir reng thei bik hleinem, a ti leh mai a. A thil han tih vel dan chu Ka lawm ru phian mai. Ka nuih te pawh ti za deuh nghe nghe. Meizial a zuk chak zia a sawi ngun tawh hle a, chuti taka a chak chu ka lo khawngaih zawk. Vaipa chu engvang a tang ve nge a hriat leh hriat loh ka zawt ve a, pawisa lem an tiin ka hria. Ka zawh pawhin min chhang tha duh miah lo he vai hian. Kan awmna hmunin zir sela chuan ka khawih viauin a nia ka rin tawh. A inla ngeng lutuk police ho pawhin an ngei a nia, officer chinin thu an zawt a nih loh chuan a tawng mai mai lo, nimin chhuna an rawn dah a nih hi. An chhuah dawn a nih ka ring, a bah rawn buaipuitute hi an hraw riau, an awmna veng VCP te pawh an tel nawk mai tiin min chhang a, AMC ni lovin VC hun lai a ni tih kha hria ila. Pawisa lem chungchanga sawi chuan ka rilru a verh deuh zawk a, an man sak ngei a nih chuan engati nge an tan tir lo vang. Pawisa lem case te chu a sang viau si a, dan a awm a, dan ang chuan an kalpui mai tur a ni dawn lo vem ni. He pa hian pawisa lem a zuar a nih chuan he pa atang hian midang pawh an chhui dawn lo tihna em ni? Thil dik an duh chuan he pa hi kawl se, an dawp ang a, thil tam tak an chhui chhuak thei ang. An chhuah ringawt a thiang lo vang. Kana chhawkna ei khan a hna a thawk zo tawh a nih hmel. Nizan lama ka lu an vuakna kha a rawn na tan leh tawh a. Min vaw na lutuk lem lo va, min vaw fuh ve hrim hrim a ni ang. Engmah hre lo khan ka thal der mai kha nia. Pem lian tham phei chu awm lo. A chhung lamah a na deuh e tih a ni mai. Zingda riat leh a chan ve velah chaw min rawn pe a, chaw min pe tu chu kan thiana chuan meizial a lo dil thuai a, an lo inhre deuh tawh a nih hmel. Sikret bawm a zah ve vel lawm hi rukin a pe a, Chuta kan thian a han lawm em em dan chu a lo hmutu tan pawh kan lo lawm ve em em mai a ni. Chaw kan ei khamah chuan a cigarette chu pindan kila inthiarnaah chuan a va zu vang vang a, lighter chu nei sa. Meizial zumi tana nghei a har tur zia te pawh ka hrethiam thei. Kan vaipa chu kan bek bawrh ve chhin a, sa tha nulh mai ngo vuah hi a ni a. Hmul a ngah hle bawk. A hmaiah chuan a khabe hmul leh hmui hmul te chu an awm khat deuh vek hian ka hria. A la sei lem lo bawk a, a inhmeh ang reng zek a. San lamah chuan kan inchen vel ang. Rih zawngah erawh kei aiin a rit dawn tih ka hre sa mai. A mit taka en chung chuan, Enge i case ni ve a? tiin ka zawt a. Zam miah lova min rawn melh pahin a kut a thing a, a lu a thle bak a, lehlam a hawi daih a. Kei chu a bul hnai te ah ka tawlh phei a, ka zawh ngai bawk chu zawh nawn leh pahin Mizo tawng a thiam leh thiam loh ka zawt tel bawk a. Ani chuan ka mit meng a hmuh chuan ka ti tak hle tih a hrethiam ve nih hmel, Mizo tawng tlem tlem a thiam thu leh pawisa case a nih thu min hrilh a. Engzat nge an man sak che tiin ka zawt ta zel a, min chhang chak vak lo tih chu hriat theih. Hre lo mawle, keimah ta ni lo. Sumo ah keimah bag ah lo awm teuh a, keimah thawmhnaw pawh awm lo. Pawisa hlir lo awm tiin min chhang a, khawi sumo nge tih leh khawi laiah nge an man tih ka zawt leh a, Zokhawthar sumo niin Aizawl lam pana an haw Aizawl Zemabawk vengah man a nih thuin min chhang leh a. Thil dang ka zawh chuan min chhang tha duh tawh meuh lo. Hmun dang daih a awm ni ila, ka dawp zui chak khawp mai. Helaiah mi tang ve ve lo indawp ti tih chiam kha thil kal hmang a ni si lova, ka zawhna a chhang duh lo a nih pawhin ka tan eng han tih kha a rem bik si lo a ni. Midangin a bag ah an dah emaw bag an thlak thleng emaw angin a sawi a, Ka hre chiang zui chak khawp mai. Midang thil tih a nih theihna lai chu a awm ve tho nain a rinawm chiah lo deuh chu a ni. Enge an veng VC te pawh chu amah lak chhuah tum a, an lo inrawlh nghal mai theih tih vel khan rinhlelhna min pe tel deuh tlat a ni. Zinglam dar sawm a pelh fe hnu chuan officer in charge pawh a rawn thleng ve ta nge nge a, kan thiana kha an ko hmasa ber a. Rei tawk fe a va thang hnu chuan police pakhat hian a rawn hruai phei a, a ke phah velah an hlap deuh a nih hmel, a rawn bai phei nasa mai a. Vaipa hriat tham ni si lovin ka bulah chuan magistrate hnenah min remand leh dawn, ka va han peih tawh lo tak, an peih chen chen min call rawh se, ka sawi dawn chuang reng reng lo a rawn ti a, ama thil tih dik loh mah ni se ka khawngaih ang reng hle. An vua che em ni? I va rawn bai phei nasa ve ka lo tih chuan vuang chu mawle, min vaw ngei ngei mai a ni. Kut phah leh ke phah ah a na thei a nia, ngaia a neih theih loh. Min vuak zawh ah min han zuan tir leh nghal ziah a, sawlaia hnar tawk teuh saw, sawpa sawn min dim lo thei ber. Ka chhuah hunah chuan a la hre ve viau ang, hetah hian ka awm reng dawn bik hleinem tiin a inhrosa nasa mai a. Vaipa kha an rawn hruai leh a, ani pawh a va thang rei phian, hlap erawh a tuar ve lo aniang, a rawn bai phei ve lo tlat. A hnuhnung berah min rawn la ve a, min rawn lak hmain ka thil ah ho kha jacket chhung ipteah ka dah tha vek a. Ka tum tel a kawmawl hnuaiah chuan ka zep bo daih a. OC hmaah chuan hnung lamah kut suih hian min han din tir a, midang chu OC chuan a chhuah tir a, ti tak deuh hian min han en a, Lianzama mawi nih, nizan kha enge thil awmzia, silai te kha engtia puak mai nge nih tiin min han zawt a. Kei chuan khalai hmunah khan damdawi lei tuma kal ka nih thu te, mi pakhatin min hruai thu te, tleirawl rual khatin min beih rawn thut dan leh ka pawisa an lak thu te, khalaia in hnai bera zawn luh ka nih dan te, zing khawvar hmaa ka thiannuin min kaihthawh a kan tlan chhuah dan leh silaia beih kan nih thu te chu phuahchawp belh deuhin ka hrilh a. A rawn beitute chu tute nge an nih i hre miah lo a maw? I hriat miah loh ten an bei ngawt dawn che em ni? A hmaa i tleirawl sawi te nen chuan inkungkaihna a awm mai lo maw? Damdawi ti thin hmel i va pu si lo ve, thil dik lo chu awm a ni tiin dawhkan chu a kut zung tang chuan a khawng ri kauh kauh a. Amah hi hang lam, dulkiar lam lek lek, thahrui ngah hmel tak Kum sawmnga bawr vel, fit nga leh a chanve vel a sang hi a ni a, a hmui hmul chu a zuah ki vun a, a police hmel bik riau hian ka hria. Amah bawk chuan. I thiannu chu a ngaihtuahawm loh aw. KS hmel tha tak a nih kha. A uiawm hle mai, a la naupan hmel bawk si. A damdawi tihna pawh a la rei lo a nih kha a sawi dan chuan tiin Buangpui chanchin chu min han hrilh a. Kei chuan engtin nge a awm tak zel tiin ka lo zawt thuai a. A puin damdawiin atang khan a rawn hruai a, home ah dah an tum a nih hmel a ti a. A ngawi vung vung a, a hnuah amah bawk chuan thil dik lo deuh chu a awm chiang a ni. Nizanah hetah ka duty lo va, in buainaah khan rawn kal ve hman ila chuan eng emaw tal chu ka ti ang mawle. Tukinah ka va kal tha leh ngat a. An silai kahna kar tut ruak atang chuan silai siam chawp satliah an hmang miah lo. Hei hi en teh tiin kar tut ruak panga saranga thun khawm hi a pawh dawh atang chuan a phawrh a. Keini ang silai hrang hrang la chelek tam lo chuan eng pistol mu nge ka hre lem lo nain silai pangngai tak atanga kah chhuah a nih a rinawm. Tualchher pistol vel mai maiah chuan hetiang mu hi chu an hman a rinawm loh. Ani bawk chuan he silai mu pahnih hi .380 ACP leh a dang hi Largo 9mm an ni a, Spain ho siam Astra pistol hovin an hmang tlangpui handgun dawt tawi thuhruk awlsam leh Ama tawka thawk na zet mai a ni nghe nghe. Hetiang hi tawlhruk a nih ngawt loh chuan heng lai velah lei tur a awm lo hrim hrim. India ramah ngei pawh license nei tan pawh neih har tak tur a ni. Helam chu eng pawh lo ni se i thiannu kha home ah an dah hmain i hmu leh duhin ka ring. Thil chhui ngai tam tak a awm dawn tlat a, a rang lamin hetah hian i in report leh a ngai dawn a nia tiin Pen a la a, lehkha ah chuan eng emawni hi a thai zung zung a, ak tha la, i chhiar zawh ah i hal dawn nia. Lianzama i nih hian i tluang dawn lo riau tiin lehkha chu min pe a, min en pah chuan a kiai suk a, a pindan pawn lama a naute duty chu avin hepa hi PR in a chhuak dawn aw tiin a hrilh a, keipawh pindan atangin ka chhuak phei ta nghal a. Ka tanpui pa kha ka jacket awmna ka hrilh a, min rawn pe a, lock up rim chhe deuh chu ka kalsan ta a. Ka kalsawn pah chuan ka bula constable hnenah chuan vai pa chu a chhuak thei dawn em tih ka zawt a, ani chuan a chhuak kher dawn em mawni le ka hre bik lo, SI kha chuan nizan khan a tuka a chhuah theih a rin thu kha a rawn kantute bulah kha chuan a sawi ngei mai a. Mahse, hei, kan senior-a hian chhuah a tum dawn lo a nih hmel, Magistrate hnenah awm zel phalna remind tura hruai tel tura ti mai khan ka hria a, an tih dan dan a ni mai. Kan thu ve lo khawp a nia tiin min chhang a, ka jacket ka ha tha a, ka kal ta nghal a, ka lukhum ka ngai hle mai. Ka lu an tuam avang khan ka khum ta lo kha nia, ka kim lo deuh tlatin ka hria. Ka chhuak ta chuan kan OC kha ka ngaihtuah let nghal vat a, a thusawi atang khan tunge ka ni tih a hria niin ka ngai. A naute ho hriat phak lai khan min hrehawm ang khan a lang duh miah lo va, mahse a tawpa min tih dan Lianzama i nih hian i tluang dawn lo riau min tih te Min nuih deuh sup dan atang te khan min hretu kan lam atang a nih ka ringhlel ta miah lo. A sawi ang khan nizan lamah khan amah awm sela chuan min kaptute kha pakhat tal zawng an man ngeiin ka ring. Min rawn chhan tura a naute rawn tlan tir vat tu pawh hi Buangpuiin a va hrilh a nih ka ring. Buangpuite kha hre ngai miah lo angin a lang a, KS hmel tha tak a nih thu kha sawi vel a, an inhre viau zawkin ka ring ta. Bus emaw taxi emaw pawh chuan man tur pawisa ka nei tawh si lo va, hmun fianrial deuh atanga Buangpui biak ka tum ta a, ka khawl ka herh nung a, kan inbiakna bik channel atang chuan biak pawh ka va tum ta a. Nghah reh a ngai lo, min rawn chhang let vat a, enge a dinhmun tih te, khawi nge ka pan dawn tih te ka zawt a, ani chuan a that chu a hliam chu engmah a nih loh thu te a rawn sawi zung zung a, eng eng emaw min zawt nual bawk, taxi hmanga ka thlenna thin. Hotel kha pan turin min rawn ti a, amah pawh a lo awm tur thu min hrilh nghal a. Thu tam kan sawi lo, taxi la turin kei pawh ka kal ve ta nghal a. Taxi chu lain a hnungah ka thu a, hotel lam pan chuan kan tlan ta a. Tlan pah chuan OC lehkha ziah kha ka phawrh a, ka chhiar nghal a. Zanah bukah kal tur i hmuh tur nuin engkim a lo hrilhfiah ang che. Fimkhur a ngaihzia chu i hrechhawm zel mai ang tih hi lo inziak a, OC chu ka lo ring sual lo tih ka inhre ta mai. Kan inbiak danah khan kan lam tang a nih kha ka ring deuh tawh a nih kha. Hotel kan thlen chuan Buangpui car ka hmu mai lo va, ka buai hman thelh, taxi fare tur ka nei der si lo va. Mahse, kan piah vantlang phone but atang chuan a rawn chhuak ka hmu a, min rawn pan vat a, pawisa te pek fel hnuah taxi dang ama rawn hmanah min hruai lut a, khawi lam nge min pan pui dawn pawh sawi lovin kan tlan chhuak leh nghal ta mai a. Buangpui chuan taxi khalhtu chu an zinga mi a nih thu min hrilh a, chu pa chu pa tawng tam lo hmel tak, taksa muk leh nghet tlet tlawt Mizo pa pian deuh tak hi a ni a, min rawn melh zuai tih bak engmah a sawi ve lem lo. Kan tlan kual fe hnuah Aizawl tlak lam veng pakhata in mal ding bulah kan ding a, inhnuaiah chuan kan chhuk thla leh a. Kawngka kalhna tala a hawn mai dan atang chuan chu pa in chu nih ka ring. Buangpui chuan kan rilṭam a ring deuh nge ni, thingpui a lum nghal a, tlai pawh a lo tlai ve tawh hrim hrim, dar hnih a lo pel daih tawh hi lo nia. A thingpui lumna gas a lah chuan ka lehkha kha ka hal nghal daih nghe nghe a. Thingpui kan inzawh chuan kan thiana chuan bawm a rawn la chhuak a, a han hawn chuan pistol uluk taka enkawl tih hriat tak leh A mu bawm a, a mu inthun khat thap hi lo ni a. Buangpui chuan an lek chhuak a, ka bulah chuan rawn keng pheiin Glock pistol ngei chu nih hi. Hman a nuam a nia, i kawl ve a ngai tiin a khawih vel dan min hrilh nghal a. Puia pistol ai khan a zang zawk a, a vawn reng reng pawh a innawm hleih khawp mai. A hman dan, load tawh hnua tihpuah palh lohna tura tih dan, safety lock te pawh an tih dan a inang lo deuh. Kan thiana chuan a tulnaah chuan i hmang hreh tur a ni lo, a tul tawpah lo chuan hman loh erawh i tum dawn a nia tiin min hrilh ve bauh a. Kha chen kan inzui kawi tawh hnuah a vawi khat tawng vena a ni hialin ka hria. A silai hman dan tur a sawi ang vel a nih mah hi. Tul tawpah lo chuan tawng hi ngai a ti lem lo niin ka hria. Zan lam programme ka zawh chuan Buangpui chuan hetah chaw kan ei anga zanah chuan a hmaa kan inhmuhkhawmnaah khan kan kal ang. Kan pute ho chu an rawn kal ve kher lo maithei. Keini ho hian kan chet dan hrang hrang report kan pe ang a, kan chet zel dan tur kan sawi ho bawk ang. Khatia keini min rawn beih ringawt dan te kha chhut leh chhui kan ngai dawn tiin min hrilh a. Mitorat chu ka ni lo na a, bung 33 na ziaktu Kima Kawlni kan hma bak hi. Chaw kan ei fel zawh chuan khua a thim chu ni ta mai a, kan inhmuhkhawmna tur chu dar riat velah kan kal chauh dawn a nih hmel. Ruah rawn sur deuh cherh cherh chuan khua a ti vawt deuh a, ka lu chu a nuam lutuk lo deuh nain a zia tawh viau thung. Nachhawkna min leisak chu kan hmawm leh phawt a, kan kal hma chuan kan sawi ho tura kan duh leh tul bika kan ngaih chin deuh kan sawi khawm a, Buangpui chuan ziakin a chhinchhiah nghal zel a, kei chuan thil dang chu eng pawh lo ni se, tunge kan nih tih an hre thei kha ka ngaimawh ta ber mai a ni. Inthup taka hnathawh kan tum a, bul kan tan dawn chauh a, min rawn hriain a lang nghal ta tlat hi a mak ka la ti tho tho mai. Kan thian a, Buangpuiin U Rintea a tih chuan kan mi beih tur te inzar pharh that zia leh information an neih that zia te chu tawi fel deuh hian min hrilh ve a. Ani duh dan chuan kan hmelma te chet anga kan hotu lu nia kan hriat te chu. Tu pawh ni se, a ruka phil ve hmiah hmiah mai kha a duh dan a ni. Kawng a tawi ber zawkin ka hria. A philtu an hriat miau loh chuan hna kan zo der a ni mai alawm, a ti riap mai. A ngaihdan chu eng emaw chenah a dik thui ve tho. Beih tak te a kan beih a, kan tum bawk chuan a lu bawr, pawisa seng sotu leh thluak hmangtu te ber tuna kan Home Minister te kan hriat theih maiah Pu Lalmuana te, Pi Ziri te hi dah bo hmak mai ila, an hnuaia mi ho chu an chavai vek mai lovang maw tih ngaihdan chu a awm ang ve viau a ni. Mahse, chutiang ngawt chuan thil a kal dik thei dawn chuang lo. Tunah kei ngei pawh min rawn hre tan deuh tawh a nih hmel a, an ni zinga pakhat lek pawh thi se tute nge rinhlelh tur leh tunge a titute tih kha an hre chhuak har lo tawp ang. Chu aia la khirh chu a tu a te pawh kha thi se emaw, kan mi sawi chin chiah pawh hi lo thi ta se, an sualna lai an thihna chhan ber kha chiang taka hai lan sak an nih miau si loh chuan thiam lohna nei miah lova thah an ni dawn tihna a ni a. An zingah mi hausa leh thil ti thei tak tak tun maia kan la hriat pawh ve loh an la awm ngeiin a rinawm. Tuna kan hriat chhun pawh Inspector Vanlalliana'n a lo chhui chin atanga hre ve mai kan ni a, a chhui chin a thih hmaa a ziah lan tak loh engzat nge awm pawh kan la hre chhuak lo a nia. Keinin a kawng sa en tawi te atangin bul kan tan dawn chauh a ni lehnghal. Sumdawng hausa leh Police officer mi leh sa an la ngah em em bawk. Heng ho ti ṭil ṭiak vek tur chuan a hau tak fat fat khawp ang le. Kan hma bak ka ngaihtuah chian poh leh kan hma pik zia ka hmu lawk a, a huphurh awm satliah pawh a ni tawh lo. Nunna engtikah nge kan hlo ang tih lam a ni tawh. Ka mimal buaina bik phuba lak kha keimah a a nih nih ni tura chhunzawm leh mai ka duh zawk fo mai. Phut let nei miah lova ka nunna chhan huama engkim min lo tanpui tawhtu Buangpui te nen kan ni ta tlat mai si a, han phatsan chi zia zang ka ni der si lo. Damdawi inah min enkawl a, ka awmna bil zawng zawng min pek sak a, a hnuah thi chhawnga ka awm lai mi zawng zawng min thah mai duh khawp a, ka laka an thinrim laiin min thuk ru a, thisen min pe a, lock up ah mipui min chil hlum hmaiin ka tana hmun him ber tura an ngaih zelah a rukin min phur bo leh a, zelah silh leh fen tur min la rawn pe mai a ni lo, ka chhuah theih nan ukil min laksak leh zel a nia, an lakah engmah tihsak ka nei ve hlek lo lehnghal, tunah hian ka phatsan a thiang lo reng reng. Thih a tul pawha a thi hmasa ber ka nih zawk a ngai ang chu. An ni avanga boruak la hip pangngai ve mai mai ka la ni miau va, ka taksa ah te hian Buangpui leh an vainu awmpui Vidya thisen kha a la luang reng asin. Ka thisen avanga nung pawh ka ni tawh bik hleinem. Ni e, chu chu ka nih dan dik tak chu ni loi si a. Rulin sazu kua a luh chilh a, sazu thih hma bak chet ngaihna hre tawh chuang lo, mang ang taka chhuahna zawng chhuahna nei si lo ang hi ka inchan deuh ber mai. Kei erawh chuan hma bak ka la nei tha zawk fe a ni. Kei chu lo thi ta pawh ni ila, keimah avanga an nun khua khaih lak tur an awm ve lem lo va, ka thawhpui tur leh ka thawhpui mek te hi erawh chhungkaw innghahna an ni deuh vek a, an mualpho emaw, an thihin emaw an chhungkaw tan a chhe zawng leh nghalin nghawng a nei lian dawn lutuk. Heti chung hian an thawh tura sorkarin a bituk sak ni bik miah lo. An ram hmangaih vangin a ruk leh nghalin an thawk ngam a ni a, an hlawh a pun phah lo mai a ni lo va, an nunna an dahkham zawk a ni. Ka ngaisangin ka va tluk lo hlawm tak em. Buangpui te hi eng hna mah thawk lo pawh ni se fanu mal a dam chhung ei tur chu A tana lungngaihthlak reng reng loh nula duhawm leh fing var a ni a. Tihian a chhungte hriatpui miah lovin hlauhawm karah a khawsa a, silai mu te pawhin a fuh thawi thiak thiak tawh nih hi. Chhungte bula la pangchang vel mai mai rual a la ni sin mawle. Dariat a ri dawn tawh a, keini pawh taxi ah chuan kan chuang leh tawh. Buangpui chuan sawl dumin a lu a tuamin a inkhuh a, kei pawhin rawmawl hlai zet scarf hmangin ka lu leh hmai chu ka inhren hliah ve bawk a. A hmaa kan tlan lohna lamah tlan kualin buk tia an sawi kha kan pan ta a. Rintea chuan a taxi side glass chu a en ngun thei hle a, min zui ruh awm deuh a en pah a nih ka ring. Lirthei vei vak tam hun lai a la ni a, kan tlan chak lem lo. Kan fimkhur tlang em em theuh mai a ni. A hmun kan thlen hma fe kawngkual laiah chuan kan han ding leh vang vang a, Min zui ru emaw, min en thla emaw an awm lova kan hriat avangin buk lam chu kan pan a, lirthei lang lo turin a hma ang bawk khan an inchhungah kan tlan lut a, lirthei dang pawh a lo awm nual tawh. Inhnuai chu lirthei eng tih thim chuan a thim zual hle. Eng light mah an chhi eng rih lo a ni. Inchung lamah chho nghalin an buk nghak ber a niang chu vai pasang deuh khan min lo chiau au vat a, darthlalang pawn lam atanga lang tlang thei lo a hmaa IPS rual te nen kan thut khawmna ah khan kan lut a, midang ka hriat ngai loh hlir hi an lo ti ti nak nak tawh a, vawiin lama kan OC pawh kha ka hmu ve nghe nghe. Kei tih loh chu officer chin thiau an nih hmel a, mi 20 vel kan ni, an hmel chu an ti tak hlawm hle a, pu ber DGP rawn tel ve lovin IGP a hmaa rawn tel tawh khan min rawn telpui thei thung. IGP chuan kan vai chuan min han inhmel hriat tir hlawm a, anni chu an lo inhre deuh vek tawh. Keimah ber chu ka hmel la hmu lo an nih deuh vek avangin min la hre hlawm lo a, ka hming erawh an hre deuh vek tawh thung. Ka sam a sei tawhin ka hmui hmul nen ka inzuah buk ang reng si a, ka hmel ka chhuan loh zual ni ber a ni awm e, hmeichhia pawh panga vel chu an rawn tel ve. Rorel kan ṭan a ni nghal mai. An thil rel lo buaipui a, lo record tu mipa leh hmeichhe pakhat ve ve hi kan hruaitu bulah chuan ziakna inchhawpin an thu a, ka rin ang leh ka huphurh ang a ni lo. Officer kei ka ni intichin thiau, an hna lama lak tlak tak tak mi ti mai mai lo, nunna hial chan huama an saseh tur beih tum thah an ni bawk a. Thil an lo chikin an lo chhui nasa tawh hle hlawm a lo ni. Keimah ang vel turah khan ka lo ngaithla ringawt hlawm a, a tu te mah chu ka tluk dawn lo tih ka hrethiam mai. Kan thurel tura an duh, an lo ziah lawk sa chu chutiang ziah sa nei chuan kan hruaitu bulah chuan an theh lut zel a, Buangpui pawhin nachang a lo hre thlap tawh a, a va theh lut ve a. Thurel tur chu a tam hmel aiin a inzul deuh ho kha kan hruaitute chuan hmun khatah sawikhawm turin an dah kawp zel a, felfai takin tlem tein an rawn then hrang ta hlawm a. Kei hetiang nikhua vela tel ve ngai ta lo chuan an tih dan chu finthlak ka lo ti khawp mai. Thil an han sawi tan chu chhungkua anga inringtawn tlang vek zep ṭit ṭet nei lova sawi an ni bawk a, ka tan chuan a bengvar thlak thei ngei mai. Pakhatin tawi fel takin a thusawi duh emaw kha a sawi a, zawhna zawt duh an awmin a fiah thei ang berin an inchhang a, hma pawh an lo la thui tawh a lo ni. Keini khan damdawi lam kha kan han bei hmasa deuh a, anni chuan pawisa lem te, ralthuam tawlhruk te an lo hre thui viau tawh hlawm. An hnain a ken tel miau avangin eng emaw chen chu an hre lawk nual tawh sa deuh vek a, keimah ber chuan hriat ta lawi ka nei lo a ni. Smuggler ten Mizoramah bu an khuar nasat tawh zia han hriat chuan a thinrim thlak duh khawp mai. An sawi dan chuan kan Home Minister pawh hi inthlan leh ah pawh a tlin chhoh zel a rinawm tlat. Pawisa a ngah lutuk tawh. Account chhui theih lohna Swiss Bank lamah te pawh eng emaw zat chu a dah tawh niin an ring. Lo tling tawh lo hlauh pawh ni se Minister tam tak aiin thil a la ti thei dawn tho. Tuna kan Chief Minister pawh hi a hnuaiah a awm letling a ni tawh ber awm e. Ama hnuaiah hian midang a siam lian thur thur bawk a, a dik emaw dik lo emaw a hawi lam lamah hma a la duai duai zel a, dal tu nei lovin Mizoramah a vawk lal len a ni ber. A fate ho lahin a sumdawnna hi an khawih tel deuh vek a, a fing si, dan atanga man theih turin a che duh der si lo. Mipui a tilawm thiamin sum leh pai a hmang thiam em em bawk. State dangah te pawh mi hriat lem lovin zung a kai nghet mek zel a, kan ram ngat phei chu rei lo teah damdawi, ralthuam leh zu hluarna leh tawlhna hmun a la ni thuai dawn niin an sawi a. Mipui mai bakah helam duh lova a ruka an thawhpui te fimkhur tak chunga a tam theih ang ber an rilru hmin turin an infuih tawn reng bawk a ni. Ralthuam an tawlh dan pawh kan hre ta teuh va, hetia rawn sawi nghal teuh theih pawh a la ni rih lo. Chutiangin damdawi leh pawisa lem pawh Zawhna leh chhanna hlawkthlak tak tak kan ngaithla zel bawk a, heti khawpa kan ram lo bawlhhlawh ta lutuk han hriat ve chuan tan a na duh khawp mai. Heti hian kan chhui loh lam sorkar hnathawk eiru hnem tak tak a ngaih te, politician hausa chak tak tak te, contractor hnathawh hlawk em em, an thil siam hmuh tur awm mang lo leh hmuh tur awm pawh an hawn hnu lawka Chhe leh ta mai te, a la tam lutuk kan khawih loh lam hi. IGP sawi hi dik ang. Sum thianghlim lo vei vak a tam chuan kan tu leh fa ten taimak hlutna an hre pha dawn lo va. Thiamna tak tak leh tawrhchhelna dik tak hre pha lovin sum leh pai lak luh a awlsam ang a, ruihhlo a hluar ang a, chu chuan Mexico emaw Brazil ram emaw ang mai khuan ralthuam chelekna a ti hluar ang a, thalai ten pawl leh pawl an insiam ang a, kan khawlaiah hian an la indo chiam thin ang. Mi rinawm chu mi mawlah kan la ngai mai dawn a ni. Tuna tan kan lak hle a ngai, kan beidawng tur a ni lo, a ti. A sawi dik tak zet. Buangpui chu kan hruaitu chuan a ko ve ta a, an en thap mai. A ni, nula chhuak ve awr, pi leh pu atanga mi hming tha fanu mal, tlawntlai fuh lutuk leh hmel tha si an ni ang zinga a rawn pen chhuak ve hi. La naupang hle mah se an zah der thiamin an ngaina em em vek a ni. Nimin lamah silai a kah niin a nunna a chan thelh tih pawh an hre hlawm. Ani hi chu che chhuak atana hman loh an duh fur ang. Mahse ka bula chet tlat kha a duh miau zawk si a, tual chhunga chet leh bul kan tan tirhna chauh a la nih avangin a thaza rual te a la nia tiin han chet chhuah ve te pawh an phalsak ve ni mahna. Tin, a training naah pawh grade a hmu sang fal hle tih an hre deuh vek ang. Ramhnuaia chet tlat, silai hrang hrang hman thiam leh thluak chakna lam enna IQ velah pawh a tha ber pawl a ni phak ve tlat a ni. Ani chu a rawn ding a, a mitmeng lian kelh kawlh chuan min han melh kual deuh ralh hlawm a, zahawm tak hian Pi leh Pu te u, in thusawi ngaihnawm dan leh ngaihnawm loh dan kha a inzat velin ka hria a, tiin a biang sum lang mawi tawk lekin a nui kiai sek a. In lo chet nasat tawh dan leh hma in lo lak nasat tawh zia hriat khan a thlamuan thlak ka ti a, in zahawm ngawih ngawih, in hah tur zia ka ngaihtuah a, in lo thawk rim tlang a ni. In hmalakna leh thil chhui te kha a ngaihnawm ka ti em em vek mai. Kan ram kan chenna ngei mai, ram dang leh state dang atang pawh ni lo, a chhunga cheng ngei thenkhat tana kan chipui, kan hnampui, thenkhat kan ram hruaitute, kan thawhpui ngei te leh kan sumdawng hausa te ngeiin kan ram an suasam dan a then a zar chauh kan han ngaithla kha a ngaihnawm loh ka ti dawn nge? A ngaihthlak a hrehawm ka ti dawn. Hrehawm hi ka lo ti ngawih ngawih mai a ni, tiin bul an tan phawt a, aw an thian leh te te a. A rawn sawi chhunzawm a, Ni e, kan pu sawi ang khan keini a hrechiangtu ten hma kan lak mai loh chuan kan NGO te lah suma tham theih hi a tam zawk an ni ta si a. Theihtawp kan chhuah anga kan tu leh fate tan tal rah tha a chhuah em em ang. Hei hi ka thu hmahruai ve ang deuh ni se, nimina thil thlen dan kha hetiang hi ka rawn report theih dan a ni. A kim loh chuan U Fela hian rawn sawi belh mai se tiin nimina thil thlen dan zawng zawng chu tawi kim takin a rawn sawi a, a sawi zawhah chuan zawhna kan neih tak chu Lianzama kha U Fela a ni tih hi Khang ho khan an hria tihna a ni thei em? Hria se engtin nge an hriat theih? Hna kan tan a ni ve chiah a, a ni lah a hmain mi hmuh turin a inlan ngai bawk si lo. Zel a tlan chhuah laia sorkar hmalakna a thlalak an tar kha hei hi nia tiin ka thlalak an tar zingah pakhat chu a rawn ti lang a, hei kan bula hi amah chu thu a, Thlalak a mi nen an in an loh zia hi kan hmu thei ang. Amah lo hre em em tawh tu a thlenna thin hotel ah pawh khual chhawn ngai bawk te khan an hre tawh miah lo a nia. Khatia amah hre sa ni awm taka min rawn bei mai leh kan awmna an hre thei kha a ngaihna kan hre ta lo a ni. Hei hi a hoh loh zia chu inhrethiam nghalin ka ring. Heti chuan hnathawh a har dawn chiang sa a, hnathawk hman lovin keimahni inveng reng rengin emaw anmahni hotu lian chhui lova an ṭhuihhruai te nena inveh tawn reng renga awm nghal ngawt a ngai mai dawnin a hriat a, he kan buaina hi eng ber nge a bul ni ang tih hi kan ngaihtuah tlan turin ka rawn chhawp chhuak ve a ni. Keini tan mai a ni lova, kan zavai atan hian he thil hi a pawimawh niin ka hria. A ruk hian kan vai hian kan lo him tawk lo viau tawh reng em tih te a kawk hial lo maw? Heti em em a information an nei chak mai hi kan ti deuh a. Chuti ni lovin khalai hmunah khan keimahni kan ni tih hre miah lovin midang an zawng zawk pawh a ni ve thei tho va, keini min hai anga an kut palh kan tuar zawk nge tih te pawh a hriat bik chuang lo va, in ngaihdan hriat ve kan chak a, sawi ho ve teh ang u tiin dam dap hian a officer puite hmaah chuan a rawn sawi a, ngaihthlak a hahdamin amah pawh a puitling ka ti khawp mai. IGP chuan, Hei hi thil serious deuh a ni. Pu Ramthana kha i bial deuh leh i mawhphurhna chin deuh a nih hmel a, thil chinchang han sawi tur awm i rawn hre thei mai ang em tiin aw dam dap hian tukin lama min haw tirtu OC en chung chuan a hriat ang ang report pe turin a sawm ta a. Pu Ramthana tia koh chu rawn dingin Muangchang hian a thil hriat dan chu rawn sawi a, Sir, ka lawm e. Ni e, nimin khan khatiang kha kan thawhpui ten an lo tawk a, nunna hial kan inhloh teuh hle nih kha. Khami zan khan office lamah ka duty lo tih inhriat kha. Lehlam ho khan thil an hre dik lo ta niin ka rawn hria. Keipawh min tibuai hman tak zet a, Nizan khan ka mu hman bik lo. Buangpui sawi ang khan an ni Fela te hi an hre chhuak ta mai emaw ni aw tih ngaihdan ka nei hman a, hriat chhuah hmanna tur a awmin ka hre si lo. A hmaa ka lo hriat dan chuan nizan khan lehlam ho khan an zinga mi ngei pakhat dah that an tum a, chupa chuan a phatsan niin an hria a, a phatsan reng bawk a, kan lama tang turin Kan inhmin daih tawh a ni. Tangkai pawh kan tangkai pui khawp mai. Amah hi tun hmaa kan in atanga lehkha lo zir tawh mi thiam tak mai a ni nghe nghe. Ani hian a dinhmun chu a hre sa vek a, keiin amah kan ven reng tur thu ka hrilh a. Bialnu nuthlawi a nei a, zanah pawh a riak reng reng thin. Chu chu tuna Buangpui te lo awmna nu Cindy kha a ni. Nizanah khan kan naute pahnih leh amah nen chuan a bialnu Cindy thusawi bawh zuiin damdawi rawn tawlh te chhui turin kan kal a, Cindy pawhin a tukah chauh damdawi hralh tur a neih thu a sawi avangin an bat theihna berin an thil duh nei si lova pawisa hmuhna hnai bera an hriat pawisa nei tih an hriat chian Fela kha damdawi addict hovin an lo kuk thlu palh nghe nghe a nih kha. Kha pawh kha vanduai vannei kan ni. Nunna hloh theih thil vek a la nih kha. Cindy te in a awm Fela te hi kan naua te emaw tiin an rawn hnaih chilh a, khawvar hnaih tawh lama nih kha an rawn kal. Buangpui hian an thawm lo hriain inbeih letna tur ralthuam an nei ve lo tih a hre si a, an him loh tur zia pawh hria Fela leh Cindy mulai kai thovin an tlan chhuak ta a, an kap zui ta a nih kha. Buangpui hian a thiante a kaihthawh hma khan min rawn hrilh hmasa tawh a, rang lutukin ka naute duty lai ka bia a, an nunna chhan nan ral khel dar ti ri chungin an va pan ta a nih kha. Vanneih thlak takin Lianzama hi Fela a ni tih an hre miah lo tih ka hre chiang. Hriasela chuan kan nauva pawh hian a hre ve ang. He kan nau pawh hi hmun him lamah thuhruk rih a ni a tiin felfai takin report a rawn pe a. A bik takin Buangpui nen chuan kan lawm khawp mai a, kan thaw huai mai. Tunah chuan thlamuang takin hna kan thawk leh thei dawn ta. Kan hriat lova an lo thawh nasat zia kan hriatin ka thawhpui te hi ka chhuang a, ka ring tawk a, theih tawp chhuah ve hlan ka nghakhlel tawh hle a ni. Kan nunna erawh dinhmun hlauhawmah a awm reng tih hi theihnghilh chi a ni lo thung.